le ka thon tu chiar lo ngai thatu te ama za in chi bai le ve ku le man lai hian ram hnuai pi ril tak maya hian me chidang lam tak mai ru le mihring thla phul hi a oma aming chu media ini in a mel tha em a mel thatna chuan mi pa to pho chu a jem a ngal vek mai thina media I chuan lan no pan reng le mel that reng a du awangin mi pa te chu a mel that na manga bual a in an mani taksa tang chuan an thlarau chu a hip chua sak thina ni nikhat chu media I chu ram hnuaya ate kwal vela chuan rul tur nei chi in tlangwal pakhat hi chuk tuma alo be buai lai hi awa muta a chu tlangwal chu mang an mel tak mai hian rul ka tang chuan alo inveng ve sham shama chu tlangwal chu ata na tangkai le nge do na ni ti sia in media chu a phur ru em a chu tlangwal chu chan tum ni om tak mai hian alama chuan awakal phei ve ta a an bul awatlen rual chuan ru chu chulai hmuna tang chuan atleng bo ta ngala chu tlangwal chu mide chunga chuan alom ta hle a min ron chan chuwa wangin kalom tak zetani kaming chu liama ni e ti in mide hena chuan a hanin mel sia tira mide chu liama bula chuan wading hnain email tha hle mai a tlangwal khoi lama nge kalitum reng ti in ajil ru chu hne tum tak mai hian a han soi vela liama chuan a unau pasion henji anen ram hnuaya thil thar mu chua tuma ante chua thu le henry chu a hlau tak dai thu a soya ram hnuaya chuan panlam ber tur po shelawa jil rumang ang taka lo umlai chuan churul tur ne chu atong ta hi alo ni a chu ti lai chuan liaman ram hnuaya kalpui a unau pasion henry chuan liama chu ho sanin an chen na lal in chu alo thleng le dai to thungani thil dan te a han sia hnuwa chuan media chuan liama chu a chen na puka chuan hruai lu nge atum ru hle a liama hne na chuan tuna chuan khuwa atlai to chi a chu wangin in lama le tur po in ita na buai thak to in ka ring ka chen na hmuna local ve ri mai ta che naktu ka khuwa te lo war che heram hnuai tang hian ka hruai chuak don che nia ti in liama hne na chuan a soita a du thlan tur dang chuang anei lawa wangin liama chuan a somna chu lo pomin media chu a chui hong ve ta ni a chen na puk an thlen ve le chuan media chuan chu puk chunga a chen pui rul hote chu liama chuan a mu man hlau tak mai in a in sa seng tir ngal vata rul hote a da bo hnuwa chau chuan liama chu in chunga chuan a hruai lut ve ngam chawani ti chuan media chuan liama ne nan e turin zanria te a han buat saya ai tur siam te liama a hanen tir chuan liama chuan alo hlau mel em a media ne na chuan kapuar lu tu kania tuna chuan engma ka e chak to ri love alo ti ngal zunga media chuan liama ne na chuan I hne na hian thil engemaw soi du ka nei ani ka hmu tir phat che tang khan ka du che in ka ngai na ngal em che ni I du zong ka ni ve em ti in a han soya liama chuan ni lo ve chu tiang lam chu ka ngai tua ve lawani ti a soin media chu akal san ta daya mi padang tu ma ama nar tu ala ton ngai lawa wangin media chu liama chunga chuan alung oi lovin a thin rim em a ma che a thin rim na chu tilang lovin ala in chum thei shama chu ti lai chuan liama e ro chu a chunga chuan media chu a thin rim hle ani ti reng shelovin tui takin kil khata chuan alo mu hil bor thungani chumi tu ka chuan media chu jinga a han tho chua chuan apuk chunga chuan liama chu hmu tur alo to reng lo maya liama chuan lekha lo hnu chia in ama chuan a ho na tur kong a hmu chua to thu so in
anin lampana akal tu thu lekha chuan alo zia kani chuan midei chu ati thin rim thar le ta a pona chuan atlan chuang ngal thuaya liama ke hniak chu chuin a zui vele ta ngalani nile nga liama ke hniak chu a chui nuwa chuan khothim the dona hian kulro pui tak mai na hi awa thleng ta a he kul chunga hian I cheng tina niang mo tuna chuan kalaka tang hian itlan bo thei to lawang tiin ama chuan chong mola chu kul chunga chuan lu tumin kongkhar pon jok chu apal tlanga ma che veng tu pani te chuan lo mu fuin lo man an lo tuma chu vele chuan midei chu atak sa chan ven hwai lam jong chu rula in ti changin veng tu pani te chu olsam te in ada bo thei ta ni ti chuan kul chunga chuan lu tin pindan in kalpona in chung dunga chuan akal mek la in liama u nau pasion rikia chu lampan chuan ron kal ve meka chu vele chuan midei chu rang takin ain sa seng ngal wata ma che henria chuan a phezeu chu lo mu manin tunge helai hmuna hian ti in aron zui ve ngala mi tu emoin an ron zui ani ti a hriat vele chuan midei chu rang takin hun pakata chuan dingin mihring pangaya a hanin ti chang le wata chuta chuan rikia chuan ron nang chingin midei chu be tumin angun nam a han phor chuaka chuti lai tak chuan chulai hmuna chuan liama chu ron lang ve ngalin riki chu top turin aron ti a riki hena chuan chu nula chu ru ani lo thu le a thian nu ani thu te asoya ti chuan midei chu chulai hmuna tang chuan akal son pui ta ni midei chuan liama hena chuan ama in keman ka chan pui to che a chuan tu na nangin min chan pui vele ta thunga ni hi indoor tun na fair takani ti in a han soya liama chuan thil danga chang lo chuan engwangin nge helai hmuna hian iron kalve reng ti in a lo zota midei chuan ka chen na pu ka khan mi hlawm tak mai te an lo kalawangin biruk na tur hmun ka zunga ka tum reng wang po ni lovin helai hmun hi karon thleng ta hlol mai ani chete po in helai hmun hi I chen na hmun ani ti ka shelo reng ati a chutianga media in a han soita ka chuan liama chuan an kula chuan a chen ve a lo rem ti ta ni ti chuan midei chu pindan pakhata a hruai ta a chu pindan chu a faiin a zam nuam a a chunga chuan thomhnomoi tak mai te an lo boka midei chuan han hoi kwal vel pa chuan liama hnena chuan he pindan hi lua tu ma anum lo ti na emni ti in a han zota liama chuan he pindan hi kata na poimo tak mai me chia chena thin ani a ma che tu na chuan ani chu kan kianga hian aum ve to lawani ti in a lo changa liama mi zimak danglam tak mai chu midei chuan a she thiam lovin mak ati a ma che chuan ati phurin liama ril ru nei sak atumna chu anasa tel zo kani ti chuan midei chuan liama chu akal na lama pianga chuan azui deu chot zela liama chu thlem thlu ka indu tir chu atum ma che atumang chuan thil chu a hlotling thei ta reng lo maya liama chuan abe se ang chuan alo ngai sak let ve ngai reng lawani nikha chu liama ina changa kal chuak chu midei chuan azui ru a liama chu thlan muala hian akal ta a thlan muala chuan engthil nge ati do na hria chak awangin midei po chuan alo zui ve zela liama chu thlan pakhat bula chuan thu in pangpar hi a han da a ti chuan lung che takin a tak ta zoi maya chu thlan chu liama nupui boral ta thlan alo ni reng mai hi alo ni a liama media ya tir na pindan po kha an pui pindan hlui chu lo ni in
chu pindana chuan liama le anupui chuan lekhabu te chiar dun thinin piano te lim takin an tum dun thin bawk ani thil zia te a han hria chhuata ka chuan midei chuan liaman ama angai sak ngai reng lo chan chu a hre thiam ve ta wara liama chu anupuin a boral chan do ni ti a han hria chhuat chuan liama ko har thin tur zia le alungai thin tur zia te hre thiamin a khongai ve ta hle zo kani liama chu anupui thlana chuan thu in ama chuan atong mola tuna chuan kakianga to lo mala ihladu em mai kha kan tumange ati a liaman a pheng lung moi tak maya a han tum vele chuan mide chuan ama ain thunun theina chu a hlau tan tatlat maya chutiang chuan a renga ni chuan a taksa pui mai chu rula a chang mai don ani ti hrethiamin chulai hmun atang chuan in cha seng atuma ma chi athom chu liama chuan lo hria in aron ena engthil nge thlengta ti in aron zota midei chuan rula achang tak yal don ani ti hria in amang ang ema liama hnena chuan ka ti palani ka hova tangai ti pai in chulai hmun atang chuan manmo takin atlanta dor mai ani amai ro chu liama u nau pa shon rikia chuan an mani chu lo zui ru ve in alo en thlajeng mai hi alo ni a chulai hmuna thil thleng zong te chu alo mu ve veka manmo taka media yi akal liam hnuwa chuan ani po chu ngei taka nui sak chungin chulai hmuna chang chuan akal son ve ta ni chumi tu ka chuan rikia chuan media chu chumi zana rimoi party anwa sai tura chuan telve turin asoma media chu akal ngei po abe sein chumi zana chuan media chung changa thuruk chu hria chhuwa the nge ain be se ani media chuan riki an asomna lekha chu lo lak pai in a hanin ngai tua wanga party na chuan katel ve ni chuan kanina diktak hi pholanin awm pal the ani ti in angai tu a chu wangin riki hnena chuan party na chuan atel ve thelo tur thu asoita ni riki a chuan media chu party na chuan tel nge tura som thluk atum ru hle a media in akal thelo tur thu asoi hnuwa po chuan chu party na chuan a local lavani chuan liama mu theina hun rem chang ani to don lo thu asoi le ta a chu chuan media beng chu aver ta zak maya engati mo engwangin nge ti in alo zot ngal mola rikia chuan achan ishe du ni chuan nangma nge lokalin ronfia mayang che ati a riki an chutianga a han soita ka chuan mide chuan chumi zana rimoi party anwa zaitura chuan kalve atum le ta zo kani ti chuan apin dana lutin liama nupui boral ta korfual moi tak mai chu a han phor chuaka chu korfual moi tak mai chu a hak nuwa chuan party na tur hmun lampan chuan akal chuak ve ta ni media in party na hmuna avatlen ve chuan liama chu rimoi tumtu midang tinen chuan stage a chuan lo omin rimoi chu an lo tum chan me ka liama pheng long tum rimoi tak mai le midang te rimoi in chopol moi tak mai chuan media chu zem a in alam chan ta a ama chu ain thunun le thelo chan ta ani ti hre thiamin chulai hmuna changa chuana tur chu angai tua ta ruai maya kongkhar puilama chuan tlan chua a han tum vele chuan riki chuan veng tu te chu thu lo pe in kongkhar chu tu ma an chua thelo na tura kal turin alo shil dai maya media chu amang ang ta ema ama chu ain thunun le thei talawa ti chuan mitam takma chuan rula alo chang ta ni chulai hmuna ho te chuan media chu an rapin an hlau ema party na hmuna chang chuan manmo takin an tlan cheta hloma riki a chuan veng tu chipai ho hne na chuan tuna hian
he ramsa chi bai tak mai hi man ngal ro u tin thu a han pe a chuti lai chuan liama chu an bula chuan rongkal ve in mi de nge na chuan I thu soi zong te kha dot vek an lo ni ti na ni mo a han ti a mi de chuan liam khongai in min ngai dam la ka thu soi tu ri min ngai thlak sak sha mang che atira kha chuan nangma hi thlem thluk che a I thlarau hi hip chua sak che katumani ma che ikianga ka hun tam zo ka han man nu a inu pui boral ta ingai zia te ka sha chua nuwa chuan ka thil tum chu ka beidon san le ta zo ka ni ibula dot ka lo sui wang khan pui ka ti hle mai khongai in a thei sham chuan min ngai dam sha mang che ati a chuti lai chuan rikia chuan khatiang thu om ze nei lo kha choi atul to lo ve veng tu te u soram sa chi bai tak mai chu tuna hian manin khungbau ngal ro u alo ti le a veng tu sipai ho te chuan mi de chu man tumin an ron pan ta a chu vele chuan mi de chuan du thlan tur dang anei lo wangin chung sipai ho te chu alo be let ve a chu tiang thil thleng zong chu liama chuan alo thlir ve renga angai tuana chuan media in ram hnuaya aron chan chua lai te le an pahni a huna an mandun lai te chu aron lang ta a media chu holowin a khongai ta em zo ka riki an media I ti nat atum vele chuan an ma chuan loading in alo danga chu chuan riki chu ati thin ur em a engtin nge he nulara phlak tak mai lama hian ilo tran the jok ti pai in angun nam chuan liama chu ve in na takin a hliam ta ni rikia chuan athil ti wanga in thiam lo na nei mi alo hian tuna chuan lal thu thleng hi kata ani to nge do na ni ati a rikia thil tum ten om zia le aril ruchia zia te a han ria chuan nuwa chuan mi de chu riki chunga chuan a thin rim ta em a thin rim na chu a thunun thei talawa riki chu wa zuanin na takin a hliam ve ta ni chumi nuwa chuan mi de chuan liama chua da ale reng chu pom thawin liam khongai in imit kha lo mengla lo har chuak le sham ro ti in lung che takin a chap ta zoi zoya liama chuan zoi muanga ami chu lo mengin chawmel tak mai hian media ichunga ka pel lo thin awang khan min ngai dam sha mang che ka hnai du mia lo chan che chu ka hmanga yang che thi ka hlo wang ani ma che tuna hian ka hmangai che ni ti hi ka jep thei to lawani nang ka ton che chang hian hun rei tak ka nei to ngai reng lo limna chu ka nei thar le ta a ma che mi tu emo ka hmangai ni chuan ka chan le pal ma yang ti ka hlo na wang le na taka om le ka hlo awangin ka hmangai na che hi ka tilang ngam thin lawani tuna chuan ka thi to don tho awangin ka ril ruat thil om te hi ine na hian ka soi chuak tamai chau zo ka ni e ati a chutianga a soi zo nuwa chuan a chau awangin ni khoshelawin a om zui le ta ni mi de chuan a taksa chunga thil ti theina zong te chu a taksa tang chuan tho chuakin liama taksa chuan a hi blu tira chutianga a ti zo vele chuan liama taksa chu ron eng chuak le in a hliam zong te po chu chople chilin a lo dam ta ngal veka ma che chumi aya chuan mi de chuan a mel tha jeng na tur le alan tar thelo na tur chu a hlo ve thung angai ta ni liama alo har chuak le ti a hria nuwa chuan mi de chuan kalsan mai a han tuma ma che liama chuan lo awin media khongai in min kalsan lo sham ro imel an dana wang jungo ta mangai che ka ni lawani engdin hmuna po dingla ke chuan ka mangai rengang che imel thatna te an lo chuai emo ilo tar ta ni po in ka mangai reng thodon che ni ati a chutianga liaman a han soi chuan mi de chu a hlim em a
lawm awangin a biangah chuan mipui alo luang zawih a liam an nen chuan hlim takin an in kuata a tichuan an pahnih chuan an in nei a lal fapa liam a te lal ramah chuan ro rel dunin an dam chung hun chu hlim tak leh in hmangai takin an hmang dun ta zel ani